Hliappui Pasaltha Pu Rammawia tawn hriat mai kan ngaithla leh thei dawn ta e. A ngaihnawm leh hle mai. Tun i lo ngaithla ang. Pu Rammawi chibai le. A, chibai le. He hei hun tha, inkawmna hun tha min rawn pe thin hi ka lawm hle mai a. Chuan tun tuma kan han hriat leh chak chu Sa chi hrang hrang i kap a, samang te, nghal chang te in kap a, khanga i thil kah ang chi kha hriat a va chak awm ve, samang te phei hi chu hei savawm tluk ang deuh tho hi nia, savawm nen a inang a, a danglam chuang lo va, khang te kha sakawlh tak niin kan lo hria, khang chanchin te kha in intawm dan vel te kha hriat a va chak awm ve. Aw, ni e. Nè, kan sawi mai dawn em niang? Aw, aw, aw. Nè, sawi tan tiang aw. Umm. A kum hi ka sawi thei ta lo va. A, engti kum ena aw sawm sawmriat leh pathum kum vel ni awm ang e. Umm. Kan khaw hnuaiah hian bawng te pawh a awm ve tan tawh a. Bualpui kai Khawkhawma kan kai chhoh kha nia. Daibur mai a nia, ram channa phak hian sa te an la tam a. Sulhu chan deuh mai ka chang a, kah ngei ka inrin ka chang chho thei tlat lo mai a. Zingah kawl en hmain ka zuk kal a, thil kungah ka lawn a, a la thim tih lai thlang phulah hian an ri suah suah mai a, a la thim si a. Bawng nge mai dawn chu ka tia. Mahse zanah bawng hian tlang ai si lo a, a thim karah. A engsa nge niang aw ka tia. Ka ipte pawh ka dah ve thingkungah. Ka zu piah tiang ka tia kawl a rawn eng ta diat diat ah khan ka chhuk ta a. Bawng kal ve tawh na deuh tum te ah hian tlai dawn chhuk thla an awm ka chhuk thla a. Chuan a eng deuh chinah hian ka thu a, a rawn chho hian ka hria a. Umm a rawn hang chho hian ka hmu a, e bawng a ni nge nia aw ka tia. A rawn chho zel a, thing thlar bulah hian ka lo awm a, a rawn kan lo turah hian ka tawlh let hret a. Helai chu a hnim hria lai fai tak a rawn dak sel sal ang chiang ang a, ka silai tawlh lem lo bawk a. Ka tia ka lo tawlh hniam leh a, ka tawlh let leh deuh a. Chuan hnai chhiat sawt khawp mai a tia rawn thing thlar hi a rawn dak chiang a lang chiang a, bawng a nih loh pawn eng sa pawh ni se a lang chiang dawn a ka tia kawl eng tan tih hran eng rei ruai ah khan a lan chian turah khan ka lo chang ka lo tin sa ran a. A rawn lang chho rawn ke pahnih a rawn hlang chho chiah kha ka lo kap ta savawm tih kha ka hmu a. Chuan a let thla tawp pe vawi khat an hu kan ro ve kha a thi zui aniang a lum thla kha a thian pahnih lo niin pakhat a rawn tlan chho a a rawn thawm nasa mai a rawn tlan chho kha silai mu kan thla tur kha Kar tut ka tang ta tlat mai a. Kha kha ka tan pah khan ka lo thuai na awm a ka ti chu khalai chu hei kang thai kha tlawn a awm thiau a. Ka tlan pah khan kang thai kung ka thuai chhum hmawk mai a. Chu chuan ka sawh chhuak a, a mu ka thun var ka zu tan leh chu ka kap hman lo deuh a nghing ka zu hman a. A lang se ka kap tha man thawng a, ka hmu hman ta lo deuh hlek a, ka zir chu chu lo let tawp a. Chuan a sum te kan ti a, kei chuan ka sum kha chu a lian ka sum lian em ka ka sum ka sum nga leh tih kha ni mai a. Kal kha aw sam ang hi sum li aiin a lian thei lo tih a ni thin a, a mak hle mai a kan tia han ti a sum nga tih tur kha ni ve tlat mai a. Chuan an han chan reng reng kha a thau dan kha a na mai lo khawp a maw? Kan nu khanin a sawi fo thin mai a, khawlai dai bula savawm kah kha chu a han zai hi ka mitthla awm thin. Zungza beng dawn lai nia tih chu thau a thau kha chhah a inthen phuk phuk mai a, kha sa tak kha chu aw ti thin a. Chu chu Samang he mi tam tak chuan an hre lo a, hre hrang hian awm lo khawp duh a, engemaw ram bang mi leh. Upa deuh chuan an hre thei a, mi hre ching ber mai, savawm min hre tih pawh samang hi tam ber a nia. Sakawlh tak mai a hliam lo pawn mi hre mai duh chi a nih vang hian tiang chuan kei pawh kha pakhat kha chuan min hmuh chim rawn bei ngei ang a, ka lo tawlh let a, ka zu kah hmun leh ta lo a, chu chu samang chu lai tia chuan kan kah chu a ni a. Kha kha samangah chuan ka la hriat lian ber a nia. Engmah pawn ka kap a, Siumli, Siumli bak hi ni theu tih a ni thin a, a thau em vang a lo Siumnga tih ve theih khan awm ve tlat mai a. Ai lian chu vang ngawtin ka ring a, chuan. Ani, ani maw? Aw. Samang chu savawm te nen enge danglamna? Chu, a samang na danglamna chu hetian en mai hian chuanin savawm an ti vek mai a ni, patling tam tak pawh hian savawm an ti mai a. Amaherawh chu a hriaina kan sawi chuan Nohrisa tan chuan a irvap hi Savawm ai hian a var tha bik a, savawm hi chu uk deuh khurh, sen deuh khurh, var ve tho deuh hian a awm a. Chuan a ha te hi a var bik a, tin te a var bik deuh a, savawm tin chu dum deuh a, savawm ha pawh hi sen var deuh theuh theuh hian a awm a. A lu hi a bial bawk a, savawm hi chu a tung deuh a, a vawk lu deuh a. Savawm hi chu a bial deuh bik a. Chuan sakei lu maw tih te pawn ka tar te pawh kha kan in ka luah tawh na kam mak pah hian a luah a min dil min dil mai a i sakei lu min lei tir rawh an ti an ti mai a tia a lu pawh a lian ve reuh reng a ka samang kah kha lian reuh vang khan ka amah hian a ni lo ka tih pawh min rawn dil rawn dil mai a tia tiang kha a nia chu chu a danglamna chu. Dang lama chu ho te, mahse a pianziah chuan savawm pianzia chiah chiah mai hi ni mai a. Dang lam te chu tin a tin var te, ha var te, a ir vap var bik deuh te, a lu um bial deuh te hi ni mai. A ni maw? Aw. I Zamphu kan tih ve hian ang khat a ni em? A Zamphu hi chu aw a pian ziah ang ve deuh rual ni chu mei nei ngawp a maw? A bakah a savawm ang ve deuh a awr vap rap te awm ve deuh rual vain a ang kan ti mai a. A lu um te pawh hi savawm ai chuan a a sei deuh a a ui hmui deuh zawk lo maw chu ka ti danglam deuh chuan ka hria a. Lo hmasa tan chuan aw. I samang chuanin mei a nei lo tihna a ni maw? Aw, savawm ang tho mai tawi teh. Zahpum chu mei nei ngua maw? Mei nei si u a. A pianzia pawh hian hrasang tan chuan zamphu ni tih kan hre mai hmuh pawh hian maw? Hreu tan chuan savawm tih ve mai tur hian chu awm na a. Aw. A ni tak chu ka lo hre ngai ve hle nen. Sampu pawh hi mihring hlau vak lo a, he feh kawngah pawh kawkhawm lai khan Saital pa tenin ka hria kan hma khan an kal kha a kiang duh der lo mai a, kan sat hlum der mai lo te a khan hmu maw? A awr vap te ir vap te awm ve deuh reuh a, a dum ve deuh reuh pawh hi savawm chu ang ve deuh reuh tho mai. Beng a var sawt mai. Chuan eh sanghal te hi Aw nia sanghal kha ah helai ah zawl nghak ramah hian kan thianpa kha kha mah kha ramba sa ka sabeng a ni nghe nghe Pu Kafzavan hi ah kei hi ramba hi ka chak bawk a he amah kha Ka khan dam kawr deuh nge ni chak vak lo inti deuh a. He muangchang in kal hmasa rawh. Kei pawh hnungah muangchang in ka rawn kal dawn nia. Zawi muangin tia zawl nghak tlang hi kan ram tima rul kam atang kan chhoh thlam atang kan kal hian tlang sang kan thlen hian zing tia han chei kham a hma deuh an kal pawh hian tlang sang kan thlen chuan dar 12 hi thleng hman deuh tho zel a. A chho thui avang khan chuan hmasa la muang tangin ka rawn zui ang che ka tia ka hmasak tir a, ka chho a, kan kal chho a kawng chan ve vel kan thleng sang ve tawh khawp mai hran chu tlang lam kha hnai tawng maw tih turah hian sanghal kha hmu ta nghal chang hi. A hma lamah tlan chho ka tin deuh zauh zauh a khan a mak ve khawp a ka sa ai ve ka ti mai a a hriat loh kha tlan chhak lama tlan chho hi a rawn let thla leh thut a kan piah rawn tlan thla zur zur a ka tin zui thla zel a mi tlan pe ta thlang deuh a khan a tia a ding dat kha kan hmet a a let thawp mai a kha chu chu lui kha la hla khawp mai a han zawn rual ni lo a lak kha hup pawr bawng sia i lum zel mai ang hmiang kan tia a ngaw te chu tlat bawng leh bung anga kan tia kan hnu ka ti khan kan lum that a tlang dungah ringawt ti thei lo kawrah a lum let thla zel sia a lum tha vak mek. Khama te tali leh dum thin a maw? He kan hnuk leh tikhan kan a awi bang kan lum zel a, kan lum zel a, kawrpui chu kan lum thleng lo deuh. Tiang khanin hei chu kan saka chu ho te in aw lai te khan sa kan kap a, chu pawh chu chum sarih a tling a maw? E va nuam dawn vele. Nia, mahse Sa hi sangal a nih vang nge ni? A, sa tianga kah lum vak mai a tangpang te pawh duk ve cher chu thin khan tin ka hria, a duk engmah awm lo maw? Mu pawh bung miah lo a, a insawi duk cher chu mai maw ka ti deuh a tui hnai loin mahse ka tiang awm miah lo khan a A him pal thei mai a taksa kha. Kham chang tak hian kan thlak a, ka tim deuh thin a, nam liam dawn kha chuan a a tla tla uar ri leh dum mai thin a. Ni tiang chuan a a chuan thlamah riak kan nia a tukah A chan turin kan kal a, kan nu hi a chak ve bawk a, a kal ve ziah thin a, kal hian sa chan hian ka kal ve duh tih hran kal ve thin chuan kan pun ta hlawm a, chuan chan turin kan kal chho thiai thiai a, a sum te pawh khan teh tha leh a, sum sarih tih zawng a nih hi an tia, kan hlim thei khawp a, chuan englo te kan sawi kai leh bawk ang a. Thil mak ti mai la, sakhi lo tuar chher zia hi han sawi tir ka duh deuh a. Chumi ram bawkah chuan tlang dungah a chhak lam tlang dung awi deuhin ka lawn chho khi ta a chhak deuhah hian a tlan kawng chung tlang dungah ka hmu a, sang tak maiin ka lawn a, sakhi kha a rawn chhuk thla zan zan mai a. Chuan ka hnuai thlen hma deuh hian kan kap a. Ka kal chhohna kawng tak mai a bing ber leh thla tawp tawp mai a kho chuan e tih khan a hma in lum thla zel mai lo ka tia a lana hnai ting mai lo ka tia ka zawh thla zel ka zawh thla zel a hmun rem an thleng thla kha a hmuh tawlh awm thiam em chu tia ka hmu ta tlat lo mai a ti nge mai le ka tia ngun deuhin a lum tawp kha kan in kha a kal leh tlat mai ni. Aw a kal leh a kawr te te ka han chho tikhan a ka chhui ka chhui mai a sawhkawi ngawpui chhung ngaw dur tak mai tah hian a lut phei a a. A hnu kha a lang ve chak tho mai si. A a hnu ka mut chiang thei ta lo a, ka hlauh ta lo tlai zan tlai thim tawh deuh kha ni bawk a, ka haw san ta. A tukah ka ripa Pu Thuamliana ka pun a, ka saliam i zawng teng ka hmuh lo a, kan hmuh hlauh takin ka lo zen tiang ka tia kan zu kal dun a. Chuan zingah kan zu kal a, a tir chuan kan chhui phei leh a, an chhui phei kha a a lum danah kha chuan kal awm lo ta kha a awm lo deuh deuh khan a kal ta mai. Zawng phei a lungpui bul velah chuan a hnu te chu ka la hmu a, hnu pangai ang te hian an la kal si. A mak hle mai man lo tur chi nia ka tia a kap tu hian chuan kan han beidawng hma deuh thin a. E haw san mai a, kap dawn lo ka hmu dawn lo ania ka ti a. Chuan ani a tlawm ngaiin an la zawng kual a, haw san mai ang hmiang. Helai ah hian kawr hi kan kai phei ngei chu, tah hian duhna chuan rawn kai phei ve mai thlangah khan ka ti a. Lai kan dap thla nge a ti a, heti zawng hian kal ta chhuk zawng hian ramah hian kal ka ring deuh kan dap thla teng a ti a. Kei kha keimah ruh chu. Lung kho rawk pui mai tui pawh tam ang reng ve a. A kan zawh phei kha kawr ka kan tur kan hawi phei kha a lehlam puk an musen va chi ka va hmu a. A ni mai aw mai aw ka tia ka va kal chu a lo ni tak tak a. Kha sakhi kha hei a ke hma hi a a a vun bul a a a ke hmaia a awm bul ve ve ah hian mupuiin ka kap tlang a nia maw? A ru hi tliak tawp ve ve a, chuan a awm ru pawng hi a thuai phel teh bawk a ni. A ke kha hmalam kalna kha awm lo reng reng a tliak vek a ni. A bu hret ah ve ve hian tichung khan a awm pawng kha a hma ke ah hmang khan A kal thei em em mai ni. A tha mak ve. Kha kha a mak em a han sawi tel kan duhna chu. Chuan lungkhawk rawk kar a kal dan thikah keini ke pahnih te kal pawn kal harsa in a nal bawk sia. Tikhan a zawn takah khan puk phei khan a tlang phei thei tlat mai tikha mak ka ti a maw. Chuan kan en thin a, thianpa chu ka kan kuk a rawn kal a, engtin nge tiangin a kal thei? A hma lam ke rin a awm hi a kal nan a mul te hi a nawr kawng ral tawh mai a, a ke chuan rap der lo mai a, a hnu te chu han en chuan lang ve ang reng viau tho bawk sia, a ke pa hnih chauh a ke hnung chauh a inperh kalin a lang lo tlat mai sia maw? Kawr te pawh kha a kan a chho zawng te hian a la kal ve tho sia maw? Lo fa mak ve. Kha kha thil mak ve tak niin ka hria a. A ke hmang a ke hma hi bu deuh a tan hmawk ve ve ang a ni. A tliah chhawm chian dan chu maw? Aw aw. Zir kual ve ve mai mai a. Mahse a awm lai kha erawh chu a hmul a kawng vek a ni. A ke a ring ve tlat mai maw? Heti chung khanin Kan chhui thui a ver viau a, luipui te kha ju kan thei a. Thil mak tak chu tuar chhel tak a ni. I va hmuh chuan lung hnuai chuan a lo thi tawh tihna a mi? Aw, a thi tawh e. Zanah khan lung muhlum a ni. Chu a awm ruh kha, a awm ruh hemi a ke bawh chhumna a awm ruh lai khan a tlang phei a. A lung hmawr kha chhawk phei thlain ka hre mang e. Tiang chuan ka fu em mai a, a tuar pawh a chhel reng reng mai a. Tiang khan a ke kha chhawk phei la, ke bul bawp phuan zai tan tiang vel hian a tlang phei a, kha kha a ruh kha a ruhpui ve ve kha mupui hian a thuai chhum hmawk ve ve nia maw. Hruaitu a neih deuh te pawh aniang ah te rawh. Nia, a mak ka ti, kal thei hmel a pawh lo a, hruaitu awm te pawh chu ang ve lek lek a. Tiang chuan ka saka kha a mak ka ti khawp a, a tuar sel dan kha. Ramsa hi an lo fel em em mai a, chuan chuan sak sayuk te, sakhi bawp pakal inperh chi ho hi chu sakah pawh an khel lama kah hi an che thei lo thung a. A ke hma lama tih chuan ke hnung inperhna hi an lo hmang tangkai em. An lo kai thei khawp a, nawr kah nan ber hi a lo hmang a maw? Aw aw. A mak ve em a nih chu. Chuan Chulai ah engti kawng nge rei ve ta viau tho mai a, hnuhnung ka saka hnuhnung lam chu tawng chu ka ram vah tawh lo hnu a kan an hna kan thawk a, tah chuan kan u he a ram kal ve thin a, sa kap thei del lo mai a, kal ve teh a tia ka kal ve tumin. Chumi tum chuanin tuisa kam ka zu pan teng ka tia alai chuan sa kha la tam khawp mai a tuisa kamah ka zu kal teng hian a ni tla tep tawh ka tlan thla sulhlu tan awm lai kha nia sulhlu kung chan deuh mai ka hmu kan chuang zet tawh mahse mi rawn kal haw kha ram kal haw kha ka hnuai rawn kal a mi hmuh ka hlau a ka insawn thlai a dang ka zawng a a tam a ni tan kha duh thlan tur a awm a ni a vawi thum channa tur ka siam tha hman a hmanhmawh deuh chuan a tlema ngaw hrai ngaw hrul lam deuh phul hrul deuh chhuah hmana tur haw leh hmana ka duh avang kha chhuah hma deuh tur ka tia ngaw hrul ka hrut thla a tah chuanin. Sa khi silui a lo tla tla a, chu chu a lo kal ve deuh sel a, hei hi rinawm dawn in ka tia kungah ka lawn a, hrui leng phei ka sat a ka phan mawlh mawlh a ka thu a rem khawp deuh a, ka kal dawn khanin keini ho kha seven day kan nia kan operator leh handyman kha kohhran dang chu ni mai a. Khan le operator khan ngal chang rong kap ro apu ngal chang rong kap ro a tia ni kan u te khanin a hma khanin sa thiang lo chu rong kap reng reng suh buai thlak mai mai sakhi rong kap la a tia ni kha min cha alawm mawle ka kal thla a. Sakhi ka tlan ang reng se ka kah ka ring khawp a ka chang kha ngawpui atang khanin a rawn ri phei ta ram ram a, sakhi ni dawn chu maw ka tia ka lo lai phir hi ka keng a lehlamah mupui lehlamah ACG ka thun a chuan a rawn kal zel a, a rawn lan chuan nghal chang hi a rawn lang ta luau mai a, a rawn kal a aw kah tum loh in a rawn chhuak le ka tia ka kap duh ta lo a, kal tlang phei tura ka ngaih kha a hnuai vel khan a kual a kual a tla tla mai a ka en reng mai a, chuta vel kha lei a nawr a ti khan. Thawm ka neih chuan thawm a nih vang a, sakhi chhuak tur ti tan ang tih ka hlau a, ka en reng ringawt mai a, sakhi ka en rei a tlar i a vawn kalsawn har i aw ka tia, nakinah chuan a lut phei leh ta umm sakhi a rawn chhuak mai ang ka tia, va reh vang vang a machine ah khan a thim hnai ve deuh tawh tih ah hian a rawn ri leh ta a ni umm sakhi ni tawh ang ka tia. Amah bawk kha rawn lang a. I sa tur liu liu mai. Aw ai chhak deuh ah hian a kal a. Aw kan nauten ngalchang min chah tho sia. Hei tlai an thim chuan a hmuh theih lo anga sakhi ka chang saw lo meng tih chu a hlawm sia. Kan hmuh thu chu kan hlawh chuan ka sawi dawn tho sia. An awt em em min chah ve bawk sia. Ka kah mai loh chuan hlawhchhamin ka haw mai tih hlawm ve tho bawk sia, kan kah sak mai te ngah ka tia. A mupui lam kha kan kap a, a kal phei chhak a chhak deuh tak a ni, hnaih laiin ka kap lo va, thing kawng han lang deuh lai rawn kal lang tur laiin thing tuai ding zar a hmu a, khemi hi a rawn bel a, a rawn lan leh chiah khian. Ka kap teh ang ka tia, ka lo tin sa van a, an rawn thleng chu kan bet dat a, a let nghal tawp mai a, kawrah hian a tla thla a, tal pawh tal zui lo, chuan ka chhuk a, a en pawh ka jen chuang lo, kawrah hian kawr te ah hian a tla lut thla a. Ka zawnah kah tih hriat nan ka thing ka sat uai ringawt a maw? Chuan ka haw san a, ka haw chho ta zar zar a, helai kan la chak bawk a, kan thleng chho chu kan operator khanin e pu ka pe hma lo tia a aw kha a sati teu teu sati teu teu chu kan ka kha maw ka tia enge ni a tia ngal chang male ka tia aw tha a tia siam zai a nia a tia a ka hmuh dan chu ka te chuang lo a siam nga tha pangai ang hi chu nia siam nga ti ngam che chu nia ka tia e la nghal ang la nghal ang a ti a pe awm lo ve ka tia a engmah zawng lai ber awm kan zawng dawn lo a tia Chu chuan kan pun ang a ti ta tut tut mai a, Hanime nen khan heng khan helaiah kan han thian te leh helaiah kan nai chin te an lo awm ve a na, helai thianawm hian kan chuan kaina deuh te, kan kohhran mi te ang te pawh kha ka han sawm kual a, ka chung chu hrilh ru ka tia an rawn hrilh a, a pa chak awm deuh deuh te engzah ka thlah tak aw ka hre lo a. Chuan kan zu thleng thla chu handyman camera youtuber hmasa ber ka nia a hming te khalai khan kawrah khan awm kha lo hnuk saw ru aw A zawn in sa thiam lawng kan sat anga thing zang deuh chi tlawn sei deuh in zawn sat ila ka tia ka va sat a khum hma lian tak mai tlawn sei tak mai ka sat a a tawi ah chuan sanghal rawng hi a sei ve ro a hlam zet reuh a ni ve a tawi hi chu a zawn a hriam a heti ka sat sei a tih khan ka va pu phei chu An mahni chuan mi an chhuah chah ti tia sum nga rian niang i ti mai a, a ni reng reng sum seri daih lo awm an tia. Khai aw. Kan dawn thei dawn mai le an tia. Upe tu a thei ang kan thlen mai ang an tia. An zawn ta kan kan khulai chho ah phei chuan kan vai beih chu ni berin ka hria pariat kan kha le hma lamah khan pahnih Chu tan reng a ngai a, hnung lamah hian chuan pakhat thil put a lo nuam a, mawng lam a lo zang a, lu lam chu a rit tak tak a. Kei pawh chu ka uar thei ta chuang lo va, ka put pui ve. Kan zawn chho an bawng chho map map a, kawng te thu a nuam a, chuan Parala ka thianpa Kohhran upa chuan chuan min lo boral san tawh a. Khual hla te ania boral na pawh rei tawh viau ni awm tak ania. Chuan chumi chu pasal tha sakap chi ania. Chumi chu ram kal haw kha pawmawh Sangha changkap sain an lain an kal a tian tlangval te kal chuan lo sek a ni a, phur kha rawn tlan thla a, kawng lakah kan thawm a hriat ve leh khanin lo deuh an cham ian ian mai a, kan tawh hma ka chu hla do kha a cham a, sangha sangha hla do te maw rawl kha tha khawp mai ka nuih hi chu ang reng khawp mai. A nuam ve khawp ang. Nia ka han thleng chho chu umm in silai mu kha phawrh theuh reuh tang kan hlir tur ni a tia. Nia do an cham a tlang kan ti ri ut ut mai maw. Khang lai te khan chuan engmah la hlauh hmel lo chu forest lam kha maw. Tunah chuan forest te ten yma lam chuan khap tang khan silai te pawh hi ka hralh a, an ti mai tawh lo a, chuan zawng kum te lo tam leh tawh bawk nen hian chumi tum chuanin kan hlim khawp a, an thil ve ka ti khawp mai a, kan thian silai unau Kan paite unau te pawh kha Kohhran upa te an ni hlawm bawk a, fel tak a ni. Tah chuan ar te min rawn khai ve maw? E, fel ve. Nia, chuan ka kei chuan pakhat mah la tir ka ni ve lo a, ngaih pawh pawh kan ngaihtuah an chan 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 ruk an tia, an insem dan tur pawh kan riat pui tawh chuan lo maw? E, in ei ngaihawm si lo tiraw? Aw an lawm ve khawp a. Hei a chhungkhat inkual vek an nia, khua hi kan ei chin ve deuh mai e an tih kha maw? Umm, khawi khua nge chu chu an kalna chu? Khuangpha. Aw, Khuangphai kan sawi anga a awmna hmun hi maw? Aw. Burma leh Kemizo inramrian hei Englo a nia, Tiau a ni ta maw? Tiau hnar tak hi a tui tawpna chiah hi Khuangpa tui khurpui khi nia maw? Chuan Khuangpa tlangdung kha tikhan a phei a, Vaikhaw tlang nen inkar a sawn tlangdung a phei ta a, sawmi tlangdung tak kawn laiah sawnin ramri kha Kawr chu kal chhohna tui awm tawh loh hian chumi zawn chho takah chuan ram lian lung an phun a. Chuan a piah lampang kha hla lo tia ram Vanzau khua hi a awm a, Burma ram. Chulai lungphun chu kan ni keini sipai te India Army India sipai te Assam Rifle ve te khanin an rawn tlawh ve deuh ziah a ni. Kar khat dan nge ni tiang velah hian petrol hian rawn kal ve ziah maw? Lam tang hian sipai hi chuan kan motor ken te pawh kha lai velah. Min lo khua thil dah turin min kan lo hai a te min haw tir lawk tu ten te an chau ve hian maw. Kan hman thawn thawn han dah lawk chang te pawh kan nia. Chuan Vanzau saw a rawn pem dun nasa khilai chuan maw. Aw. Vanzau chu an awm mang tawh lo. Tunah chuan chuan hnu kan zawh chuan in khat an la awm ten ti mai mai a. Burma sipai an sual avang hian tun hma te pawh khan rambuai hma te pawh khan Mizoram a rawn pem Vanzau veng te pawh awm nghe nghe maw. A lunglen thlak a kan lo chet tawhna te ania an kalpui ka char ve thin viau ka kal thei rih lo nia. E ni tak chu. Nia chung te chu ania Khumzawl ah hian kan tia chu chu Rabung ram ania Ngopa lam kai phal te kai ran lam ah khian ka makpa nen ka pachhun a ka pa nau hi Ti kawng a thi kha aw tar tak chuan thi ve a la tha lai ve ni tin pawh kan la naupang alawm chu chuan maw kan la kum 20 leh tih mi chauh kan la nia tiang velah khan 25 vel bawk ka nei bawk kha mi kum khan a rei tawh a chuan lo tang kan ti tah chuan kan va ram vak a ka pachhuna pawh kha a lo la chak ve tho aniang chu nilengin ngharual kan awm a tam em em mai hi a. Kan nang mai mai thei der lo mai a, kan nileng tlai lam tawn a tui phal phal te kan khan a, khum zawl lamah kan chhui chho ngawpui a nar a, kal chho hun mai kan rum chho a, ni khat ta dawn ta mai si, ur deuh khan a phal te ka tui lian deuh bawk si a. Kaihruai te pahnih ka kalpui te pahnih kha Pathian leh kan makpa vuan a kha ngaw teh u haw teh u a hla si a kan haw tur tui a lian deuh reuh bawk si a kan tlai tur ang kan bo thei ang an ti a an ding a rawn hawt leh mai rawh an ti a ngaw ru sa kap tep a han haw san te chu a in huphurh leh lo haw na chin ah ka haw mai ang. Ka ti a, ka kat a tawng pawh tawng ding ram tur a sang lan nei ka ring a, ka tlan chho a chhakah chuan kap tep a ka ti a, ha kha a mak ka ti a thawm ka hria pawh ni charo hnaiin ka ring tlat a chhan chu riahbu kan suah hnaih ka ring a maw dim pawh ka ka au pawh ka au ring duh lo a, ka chho a hmanhmawh deuh hian min rawn zui leh mai ang. Thui lo te kan kal kha sanghal kha an kal thui thui khan hmu ta. Kan tinah kan kap dawn a tawlh ta. Kan makpa a rawn thleng chho ve leh ta. Eh, ka han ti teh hei, ka silai a tawlh tlat mai. Nang han kap rawh le ka tia. A tlan chho leh a, a tlan chhoh chhunga lian an liam deuh ta, an inung deuh a te deuh. Eh, ah, Siungli hming chu kan put tir a, a te. A la rang deuh hi maw? Aw. A tap a, a let tawp tawp mai a, a tlu leh khawp a. Chuan ka tan leh vak a, sakah chuan saw lama kal darh kha ni vang khan a rawn chho lai kha ka en a, nghal chang hi rawn chho vak vak ka tin lai tak khan ka tin na hnung lamah khan a pi khawi a buang deuh dum ve tho si hi a paw deuh vawk hian ka hmu a, ai lian deuh mai a rawn chho ta muah muah mai a. Pi khawi a pawh khawi kah hlum thei lo ti kha nga duh tawk hian tin kap teh ka tia batting bul ban pawm tian vel ni ka ring a a ding a chumi chu a kalna zawn chho ka tin ngar ngar a khimi kha rawn a nghawk a rawn khar chiah ka kap ang ka tia ka lo tin ngar ngar kha a rawn thleng chho la kha kal muang leh nghal a an thleng chiah nghawng tak tur kha kan hmet ta dat mai a a tu ta lo a zuang chho zawk kha a va mak e ka tia ka tlan pel phei leh a sawtah theih pat tawpin ka tlan phei a, khami ka kah a hnung a rawn kal hlau tlan chhe a rawn chhoh leh kha ka va hmu leh khan kap leh a eh kha kha ngal chang niin ka hria a ina chuan a tlu mai a mahse ti chuk chuk a ka kap nawn leh a ka kap nawn leh chuan ani pahnih kha min rawn fin thla a. Kan rawn leh ta chu a thi a, Ka tlu e maw tia, aw tlu e ka tia, an lawm ve thiam khawp a. Ei lian sia hman lawmawm tak em an tia, kan lo chhan dawn tih tawh nan lai an tia, chuan hei zawn pheng u ka tia, zawhna kan sat a, ani upa deuh ber khan kawng kha a ti phei a, a hmasa phei a, hei kan zawn phei ta. Khalai khan dah tu khalai khan ka kah hmasa khal awm a ka tia. Engvang nge ka ti a pi khawi in a lian khawp mai a. Ka hlum thei lo ti mai thin a. A nghawng a ka va tlu lo tlat mai a thi dawn lo nge mai ni. Kan dah phawt ila ka kah dan chian kan en phawt ang e. Tah khan murkhawi atanga ka rawn kap ka tia kan en kha. Pating khalai pating kha a fuh em ka tia ka entir a. Aw fuh e, a thawi hret a tia. Kha mi thawi hret kha nghawng rawn khan tiu ka kah khan a, tah khan a zuang chho vawi khat kha zawn chho a, a pik deuh hlek a tah khan zuang lut chho a. Tlan leh daih nge ni thawm kha chu ka rawn tlan zawk chu a ri chu ka hria. An tlan thaw ni hmel ka ti mai a, han en teh reuh khalai khan ka tia. Kan maupa han dak a, hei tur a zuang saw tu tawp mai lian deuh te. Chuan nghalchang nen chuan kan rawn dah dun a, nghalchang ka sum ruk a nia, nghalchang kha chu lang te khawp a maw? Ka vawi khat muana pi khawi hi a lo danglam khawp mai a, a chhan chu tun hma kan pipute rambuai lai kan bawkvul ang chin bawkchhur lak chu marjet yut a mawng lam pawh vawng lei luih a dan lam pawh maw tha luah mai hi nia a hnute pawh kha vawkpui hnute ang chuan a awm ve na mahse a pa hnute ang hian a awm te reuh te te a awm ve chauh maw danglam khawp mai kha kha a sum kan teh lo tlat mai a sum riat phang lo la mai ka ring a maw sapi khawi chu a lo lian khawp mai kha ka hmanah khan Kan thian ho chunga kap tawh kha aw mi kah sei nge ni. An kah hlum thei loh pi khaw hi an liana an tuar chhel tlat mai a. A bakah hruaitu awm deuh bik a nia. Hruaitu tan tih deuh vel hian pi khaw hi kah hlum phei awm mang lo. Kah tluk a a tluk tawp pawn an nawr luai luai a, an nawr kal leh mai zel e an ti a tih khi an sawi rih a. A sangha leng te chuan a nghawng a kah chuan eng sa pawh ni se tur lo in awm lo reng reng ka tia. Ka ka hriat avang khan nghawng kha ka tin deuh hlek a, ka lo tin kalh khan nghawng tak khan ka lo kap maw. Che lo khawp mai, mahse a zuang te pawh a mak. A nghawng kah chu zuan pawh zuan an tu tawp in ngai a, a la in per zuang thei tho mai a. Chu chu. A force lak lo niang. Aw. A zuang lak lo niang. Nia, chuan chumi chu kan haw thla chu alawm, kan buai ve ang ring khawp mai. Ve pawh kan bo ti tia tlang dung kal dan kha kan lo ching lutuk lo sa ringawt ngaihtuah ka nia. Kan han chhuk thla kha kan hmu ngai miah lo mai. Kan chhuk thla awih deuh mai kha lo ni ta, kan chhuk thla zel kha. Kan chhun kua chu lehlam mah khan kham kan tang dung se chhuk zawn kham dung rang vawi mai a kan lut thla ta mai kurung deuh velah hian mai kha kham deuh tih zawng a e khai hei kan lut dik lo tawp mai saw lam an ang i let leh u ka ti kan chho leh a kan tla thla thin ang tih hlauh khawp mai a lo awi em em mai kham ang tih tih khan a ti mai a lehlam panga kham Kan hriat kha kurung a lut thlang min kan awm ta. Kan chhuak chho leh chu saw lam zawng khan kan kal a, saw lam zawng a khawh daih kha lo nia. Kan kal dan kha lo dik lo niin. Chuan kan chhuk thla a, phal te kha ruah su der khan lo lian ang reng khawp a, lo phut mai a. Ka pachhuna kha upa ve tawh deuh bawk nen ka kai ka tia. Ka mak parah chuan min min fiam min fiam mai a fiam min hmang a a tun thleng hian a mi fiamna an la hmang ve hian seni khan chuan i patea na hian kai tak tak kha chuan hmuh nawm nge kan hlim khawp a chumi kan haw chu pawh ka riak ho zawng khanin ka hria kan inhruai kha lu thum kan kan daih chhaw thin a maw. A chu ka mak pap chuan fum li kha kap a ken sum ruk leh a pakhat kha sum kan sum ta lo ni sum sarih mai chu ni lo ang a lian em a ni. Kan hlim dar dar khawp a kan han kal leh pawh bawk ho khan kan chan dar dar hlawm a maw. Chu chu ka han beh chhah leh tan ka han teh lawk a ni chu. He, awle awle, hei tam hriat te ngaihnawm thin a, beng i ti tlaih thin e, kan lawm lutuk e. Aw, ni pawh ka lawm e aw.